Lal fanu thawh hnihna a ziaktu leh chhiartu Richard-a pa a hriat tawk lek lek chuan eng emawni sawiin a phun sep sep a, a sawi ka hriat chian deuh mai pakhat chu lung in a va tam em em ve, tute ker kuak nge niang le? An ker peih mai mai mang e a tih ri chu ni. Ka nui chhuak huk nghe nghe. Ka inluah kan thlen chuan Zohngala a lo phul hlut a, ka hmeichhe chhar a hmuh phei chuan a nau tram tlei a te mah mah tiin min fiam nui leh sung tawh. A ha chu a balh ngai aiin a lo balh belh leh hretin ka hria. Kan vulh thau mah nang a, Khal i la ti tulh tulh ang, ka ti let ve a. I ṭan hle a ngai dawn nih chu. Thu tak zet hianin a rawn ti leh. A va ngei awm thiam ṭhin tak. Ka bungraw hawn ang ang kan thlir luh hnu leh thingpui te kan inzawh hnu chuan zanriah kan bar zui nghal a. Ka thil chhar chuan inchhung hmun tin chu thlirin a hawi kual leh ruai tawh. Chu thil zo nghal an an hmu chu mak ti zetin a en leh run run thin. Chutah in nu chu a va hawk dak ve, chhul tha lo sa ni lo maw? Enge a hming? Ka beng bulah a rawn ti sur sur a. Lal fanu tiin ko ang che. Lal fanu angah a inngai tlat a, a hming pawh ka la hre bik lo, ka han tih chuan min melh rum teh e. Aaa, a hming leh zel zawng ka lakah zep khang lang lo mai teh, thik thu chhe lutuk mai, ka thik chhe ta eih lo che, a rawn ti let leh zek. Eirawng a lo inbawl kep leh diam tawh avangin kan rualin chaw chu a ei ve leh nghal a, chaw ei hma chuan a thil min chah chu min dil ru sur sur a, a va han chhe sur sur thin tak. Ka thil hawn sak ka han pe lek phei chu bawng hnute in aia a thlan zawk tih takah a lawm vur vur ngei mai. Lawm ve tur pawh a ni reng a, foreign zu champagne leh Khui bi ngat a ni ka hawn sak ni. A tih dan pangaiin ka room ah chuan a lut zui leh thar a. A rawn chhuah leh meuh chuan tih danglamin a awm tih hai rual a ni lo. Vai hlawhtling titi ang bawrh bawrh a ni leh tawh. Zanriah kan ei lai te chuan ka be tlang nel ve e ti ni awm fahranin ka thil chhar chu a be suam suam reng a. A hming a hriat bik loh avangin Lal fanu a ti deuh sek a, a hne awm lek lek thin. Ka thil chhar lah chuan Zonghala biakna chu a lo um aw e liam sak vel mai mai a, a ei lo hmel chu Zonghala chuan pe chhe tak a ni. Zanriah kan ei kham hnu chuan ka thil chhar chu bathroom ah hruaiin inbual dan te hrilhin ka inbual fai tir a. A inbual hlan chuan Zonghala chu thil engkim ka hrilh fiah ta vek a, mahse ka rin lawk ang ngei ngeiin min awi duh map lo nia, ka nupui rukah a ngai nghet tlat mai ni. A lakah zep ruk nei angah min ngai tlat a, lungawi si lo. Lungawi lo phal tak tak si lovin a thu tum vuau va, mahse ka lo rin lawk sa a nih avangin huatah ka la duh lem lo. Zohnghala haw hnu chuan ka michhar nen chauh chuan kan awm dun ta ran a, ani chu thutthleng seiah inthlahrung hmel zet hian a thu ngawi chal a, kei pawh a ep chiah thutthlengah chuan phone enin ka thu ve bawk a. Chutih lai tak chuan ka nu hnen atangin phone call ka dawng a, ka thlen tawh leh tawh loh te, ka tluan leh tluan loh te chu min rawn zawt a, tawngtai thlah thlam lo tur te, fimkhur taka nun hmang tur te min rawn hrilh leh hnu chuan kan inbiakna chu kan ti tawp ta a. Ka nu nena kan inbiak zawh hnu chuan ka ep chiah a, ka thil chhar thu ngui lap lam chu hawiin Lalfanu. Thil tam tak zawh tur che ka nei a ni. Nang pawn i hriat ang ang min hrilh turin ka duh che a ni. Tichuan inpuih theih dan kawng a awm chauh dawn a ni. Thu tak fe hian ka ti ta a. Ani pawh chu muang changa rawn hawi chhuakin ka mitah tak min rawn en a, a hmel chu a thu tak ve hle mai. Tunah chuan thil zawng zawng hrethiam rih lo mah se thil tam tak chu a hrethiam chho tan niin ka hria a, a nuna mi pawimawh tak tak te chu tuna a hun hman mekah hian an awm ve lo tih te pawh a pawm tan niin ka hria. Mahse a nun chu beidawnna leh mahni inkhawngaihna in a khat lutuk ang a, damchhan nei lo, beisei tur nei loah inngaiin a chungah thil tha lo tak pawh a ti thei tih erawh ka hre chiang a ni. Amah chuan ngaihsaktu leh dawmkangtu beiseina siamsak a thlamuantu a mamawh dawn tih pawh ka hmu tlang vek a ni. Khaile, Lalfanu, i chanchin hriat thei ang ang chu min han hrilh teh le. Engmah zep lo la, hlau hek suh ang che. Puih i ngai a nih chuan a thei ang angin nang pui tur che hian ka awm tih hre bawk ang che, ka han ti leh a. Chutah a thut dan chu han siam rem sat satin kan inkar a dawhkan chu a rawn bawh titih a, tihian a chanchin chu a sawi ta a ni. Ka hming chu Ngur Chhingi a ni a, ka pa chu Lal Ngur Tawna, Saiawn Lalpa a ni. Ka nu chu Dawizingi a ni a, kan khua Saiawn hi khaw lian ve tawk tak a ni a, Zawlbuk pawh pahnih lai ding ve a ni. Ka pa hi pa dam thlup mai leh a mite ngaihsak thiam tak a ni a. Mahse a ngaihdan a nih loh chinah erawh khawngaihna leh leinatna nei miah lova rorel thin a ni. Ka nu pawh nu zaidam leh ngil nei tak a ni a, ka nu tluka nu tha kha an awm leh thei hian ka ring lo a ni. Ka pa khawnbawl te pawh mi sawm zet an ni a, ka pa hian pasal tha hming pu pawh a kawl teuh a, mahse a innghah leh a rin ngam chin chu mi pahnih chiah an ni. Chung mite chu Hrangkunga leh Dochhinga te an ni. Anni pahnih rau rauah pawh Hrangkunga chu ka pa chuan a dah chung nung leh a, pasal tha huaisen leh thil ti thei tak a ni a, sa leh ral hmaah a muanpui ber niin a thuruk engkim a hrilh ngamna a ni bawk. Tin, Hrangkunga nen khan in hmel te, in pianzia, in awphawi thlengin a inang vek a, in danglamna chu in sam zuah dan leh in inthuam dan chiah hi a ni. Kan inhmuh tirh pawn amah emaw ka ti che anih kha. Thian fel tak ka nei a, a hming chu Liankungi a ni. Ka pa upa min Dorawta fanu a ni nghe nghe a, a hmel a tha a, kan khaw nul to ber leh khual kai khawp a tha a ni. Ka thiannu Liankungi nen chuan tet te atanga inkawm chho ngar ngar kan ni a, kan inkarah zep then engmah a awm ngai lo. Pasal tha Hrangkunga kha hmeithai fa a ni a, hmeithai fa mah ni se an unau chu an rualin unau mipa pali lai an ni a, farnu pakhat an nei bawk. Tuma hmuhsit leh entleu an ni ngai lo. A pa Hrangliana kha pasal tha rorum zet a nih thu ka pa leh upa ho sawi rik ka hre fo thin. A fapa Hrangkunga hian a pa chu a phawk fuh em em mai ni awm e. A than khua a sein khualkai pasal tha rau rauah pawh a ni han tluk pha tur an awm lo niin an sawi thin. Tin, Hrangkunga nen chuan inhmel duhin kan inhmangaih em em a, pasal tha Dochhinga leh ka thiannu Liankungi te pawh an inzui ve bawk. Tichuan kan khuaah chuan vul lai ni chenin hriau leh a hrui ang maiin kan thianli chuan kan inzui a. Mahse, hlim leh ral muang taka hringnun pal chhoh kan tum laiin kan khaw chial liahpui ngei atangin hmelma kan nei tih reng kan hre si lo. Zan khat chu. Khuang chawi thla engin kan khua chu a chhun eng ruih a, mitin mai chuan nunphung pangngai zawhin lungmuang takin chhawr thla eng hnuaiah kan hman hlel leh hle tawh. Zawlbuk pahnih atangin tlangval ho khual buan neiin an ri dur dur a, hetih lai hian kan khua chuan khual val pali ngawt a rual a kan kawl lai a ni. Tlangval nula rim tur kal zai riai riai te, in tina mai eng phe hlap hlap te, naupang ni vui mut chhuak tap ra ra thlem a nu ber tawng ri lang lang te, tuikhur kawr a thang fen hram lauh lauh leh perh pawng siri vih khalh tuma mipa naupang rual inzui diah diah te, hmeichhe naupang pawn to thawm ri leh lu kar a, thla eng lawm a lal leh upa ho luh ka tlang sang chu a titi nak nak thawm te chu zan dang ang bawkin a ring leh hle tawh. Chumi zan chuan thimhlim atangin eng emawni hian min mawlh tlat a, ngaihthat loh rukna in ka khat tlat a ni. Thil tha lo tak lo thleng mai tur anga ngaihna ka nei a, ka ngaih reng a ngam thei lo. Ka awm mai mai lai te chu hlauhna hian min rawn tham leh er er thin a, ka hmul thi te chu a ding leh ur ur thin. A chang leh ka phu leh dawr thin bawk. Ka pa leh a khawn bawl te erawh zupui khawnin an ri bual bual a, an lu ruh a ring tlang tawh hle. Nakinah phei chuan tlang au than bangan ti hian hla a han phuah fiam a. Chhing zo awmna maw? Saiawn Ngurpui than lai, Saipui kal lai kham zo awm maw e? Ngur tin tlang thut deng chhuak e. A ti ta ro va. Mahse, tlang au pa hla phuah fiam chuan Lal leh Khawnbawl upa te zupui rui thinlung chu a chawk tho tha ngang mai a. Chhing zo awmna maw? Saiawn Ngurpui than lai, Saipui kal lai kham zo awm maw e? Ngur tin tlang thut deng chhuak e. Tiin khuang chum chilin zai an vawr zui ta tluk tluk mai a, engmah eng helh an nei ve lo va. Mahse, chung an thawm te chuan min thlamuan zo miah lo. Kawmchar luhkapuiah chuan dingin van fai kuk kar a chhawr thla eng nul nul chu ka thlir a. Ka mitthla ah pasal tha hrang kungah a rawn lang a, an ni lah Sairam chhuakin Kawlvalian chhamah an thang bu daih si. Silai puk thuai thuai ri chuan min ti harh zawk a, ka khum atangin ka tho chhuak nghal zawk bawk. Ka thinphu chu rang zeih zeih tak a ni. Ka khur nghal hlawk hlawk bawk. Ngurpui nu, kawmchar lamah khan Ngurpui nen khan tawlh liam rang rawh u. Run kan tawk mek a ni, ka pa aw fiak thak chuan a ti a. Ngurpui pa, dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tia kan tiam thuthlung kha i hre ta lo em ni? Ka tlan chhe dawn lo. Tiin ka nu chuan ka pa chu a hnial ve tlat. Chutah ka pa chuan, Chutiang sawi ngai lo, liam rang ula ni mai, tiin ka nu chu a banah a kai lawk a, kawmchar luhka lamah a kai phei ta dawr dawr mai. Chutih lai chuan khaw tlangval lal inveng tura lo kal te pawh an rawn thleng chawp chilh ve nghal bawk. Ka pa chuan ka lam rawn panin ka dar tawn tawnah min rawn chelh a, Bawihi, Ngun takin ngaithla rawh. I pate te khua khuang phah pan vang vang ang che u. Heta tang hian chhim lam huin in kal anga ni thum kal chauh a nih kha. Tin, kei hi ka lo tlu ta a nih pawhin he ka lal in hnuaiah hian kan pi leh pu ten an lo inhlan chhawn rohlu thahnem tak kha phumin ka thuk ruh a. Nakinah ka pasal tha hrang kung nen in lo la ang a, nun bul tan nan in lo hmang dawn nia. Eng din hmunah pawh ding la, i nu hi a rawn thlahthlam ngai reng reng suh ang che, a ti ta a. Kei chu tawngna chang pawh ka hre lo, ka rilru a chi ai vek a, ka ngaihtuahna pawh a fim lo. Ka khur hlawk hlawk ringawt mai ni. Tlangval pali khan khua tang hian ka nupui leh ka fanu hi hruai chhuak nghal vat rawh u. Ka pain a tih hnu lawk chuan tlangval pali an lo lang a, anni nen chuan Lalmual chu kan chhuahsan ta a ni. Kawmkar thim lai zel chu inkhawdai panin kan tawlh zel a, hetih lai hian ral hma tawng chen khua an la rawn lut a ni. Khaw mipui zi nuai nuai karah chuan khua chu khan ruk atangin kan tawlh chhuahsan thei ta hram a, kan khaw khan rukah chuan hmanhmawh taka kaih dawr dawr kan ni. Thui fe kan kal hnu chuan meichher siamin an chhi kai ta a, changel hnah hmangin mei eng chu an hliah bawk. Chutia meichher enga min hruai chhuaktu tlangval pali te hmel kan hmuh chuan mak tiin ka meng bial kawk kawk mai a ni. Chung mite chu a hmani lawka lal ina rawn kal te kha an ni tih ka hria. An insawi dan khan ranngo zawnga rawn zin angin an insawi nghe nghe nih kha. Engvanga anni mikhual tlangval pali ber kher chuan min hruai chhuak nge an nih le? Ka ngaih a tha leh ta tlat lo mai. Mahse, anni zui phawt mai lo chu tih theih kan nei lo tih ka hria a. A ngaihna hre lo zet leh ngaihṭha lo rilru tak chung chuan kan zui ta zel a. Khaw lamah ve thung chuan silai ri a zing tual tual a, nakin deuhah phei chuan silai puk ri chu a inchhawn zawt zawt tawh. Ral tam zawkin khua chu an dai lut tawh tih hei rual a ni lo. Mual tam tak kan kal liam san tawh hnu chuan mual sang lutuk lo pakhatah hian min chawlhpui a. Chuta tang chuan kan khaw lan theihna nia ka hriat chu ka han thlir a, khua chu hal a ni tawh tih hai rual lovin khaw zawn chu a lo eng pup tawh. Ka nuin chu thil an hmuh zet chuan a tap chhuak nghal rawi a, kei pawh ka vang chuang lo. Ka pa kha engtin awm zel ang mawle? Ka thiani tak kha aw, ka van ngaihtuah em? Chutih lai chuan min hruaitu tlangval pali te chu kan hriat phak si loh hian an inbe ru sar sar thin a, chu chuan ngaih a ti tha lo zual tak zet a ni. Heng mite hi kan lam tang nge an nih a, kan tana mi hlauhawm tak an ni zawk tih lah kan hre si lo. Khua kan chhuahsan atang khan kan la inbe miah lo va, kan kal mawp mawp ringawt mai ni. Ka nu chuan kan khaw tlangval an ni lo tih a la hre lo a ka ngai mai a, nge ni a, kei ang thovin a lo hre ru daih tawh zawk ni ang le. Awle, tuna tan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, a thawh thumna in lo ngaichang leh theuh dawn nia.